Aw le ngaithlatute, in zavaiin chibai kan buk leh cheu a. Ngaithlatute leh min subscribe tute zarah kan story chu tluang takin hei a tawp kan lo thleng leh dawn ta reng mai a. A tir atanga milo ngaihthlak sak tute leh like leh comment duhawm tak tak lo hnutchhiah thin tute inchungah ka lawm em em a. Tin he story ngaihnawm tak mai ziaktu Crystal Vanchhawng chungah ka lawm em em bawk a ni. Tin like leh comment hnutchhiah kher lo a min lo ngaihthlak sak thin tute pawh min lo ngaihthlak sak thin avangin inchungah ka lawm em em a ni. Tin kan channel hi la subscribe lo a ngaithla ve thin kan awm a nih chuan khawngaih takin min lo subscribe ve ula thawnthu ngaihnawm tak tak rawn tihchhuah zel kan tum dawn a ni. Chhiarin ngaithlang ule. Saroni POV. Ka thusawi apiang i he lo a ti thin. Ka sawi loh thleng thleng a min tihsak thin tu Saia chuan ka duh dan ang ngeiin inneih lam chu chhungte a sawipui leh a, an ni pawn lo phur ngang mai. Palai kal that a ngaih leh ngaih loh lam ten sawi a, mahse chu em chu ngaiah kan ruat lo. Ngai pawh nise Lianzuala lo dawnsawn tur a ni a, a tul ber lo. A hma an kal kha kan ring mai dawn a ni. Rilru la dam fel lo mahse, a ni telin hmalam ka pan ve hret hret a. Hrehawm ber chu zana ka mu mang a, ka nu ka hmu thin hi ni. Zan tin ka hmu a. A chang chuan a accident dawn laia ka ngaihthlak tur a lo record lai awm te. A chang leh khawvel a lo let leh daih ang te hian ka hmu thin a. A tak emaw tiin ka harh chhuak hlawl thin. Mahse ka lawm ve em em na pakhat chu a hmel a hlim thei em em a. Vei nei lo ang mai hian a mitmeng pawh a nung a, min en apiangin min lo nuih thin. Chumi ka hmuh chuan ka thla muang a, zan lai laiah te hian ka nui chhuak leh ringawt thin. Eng dang buaipui lovin inneih lam ringawt chu kan buaipui a, ka nutei te ho pawhin min ngaihsak thar em em a, an ni chang an ni lo, ka nu chhungte dang pawhin engkimah min buaipui vek a, a hma a man ei tura kan lo ngaihtuah vak loh te khan lo inruat fel vek a, tunah chuan ka nu awm tawh lo mahse inneihna fel tak ni thei dawnin a lang ta. Saite inah pawh ka lang ve reng a, a nu leh pa ten fel a, engmah inthlahrunna tur awm lovin min siam thiam a, Saizami erawh a la inthlahrung deuh dek reng a, ka biak luih chauhin min chhang a, a kalsawn leh daih thin. Saia ber pawh chuan, I lo lawi hun a zia mai ang, thil a tihsual chuan khati ziah kha alawm, a ti mai a. Khatiang reng a nih dawn chuan ka tan pawh nuam dawn hauh lo va, a zia awm zel ka beisei. Manhlan ni chu thleng dawn tawh a, engkim kan peih fel thuak tawh ang a ni. A kha tawkin ka nu thlan kan tlawh leh reng a, ka bulah saia awm reng thin avangin ka tap vak thin em lo va. Bakah ka nu thu min hnutchhiah kha ka hre reng a, tap lo tur leh pasal tha tak nei a, ka nau enkawl zui turin min cha nih kha. Tun atang chuan ka thil tih chiah ka ngaihtuah tur a ni tawh ang. Hna buaithlak tak tak thawh ka tum tawh lo ang a, ka nau ka enkawl ang a, pasal min hmangaihtu ka nei dawn bawk a, chu chauh chu ka hna leh buaipui tur a ni tawh ang. Ka nu hming chhalin hau mai maiah ka mittui hi luang leh tawh tur a ni lo. Manhlan ni lo thlen hma deuh chuan ka nuam lo riau a, ka khuasik chiah si lo hian khuasik tur ang deuh hian min tham er er a. Sai a ngaih tha lo chuan thisen test turin min hruai a, malaria te lo nih palh tak a ti ni mai thei. Civil ah min hruai tum a, ka lo duh hauh si lo. A tih ngaihna hre lo chuan Bawngkawn lam damdawi inah chuan min hruai ta a, a hmun kan thlen chuan ka la kal ngai hauh lo tih ka hre mai. Highland Hospital tih a lo intar kuau a, a changtlun hmel khawp mai. Doctor ve tho a nih vangin hmelhriat a nei nual a, kan luh pawh chuan nghah vak kan ngai lo. Lehkha vel min ziahpui zung zung a, kan luh hma deuh chuan kei aia upa hmel deuh hmeichhia hleitling zuar hi lo phei a. Chai nen an han inhmu chu an inkuah deuh thuak thuak mai. An awm dan mak ti fe a ka lo en chuan chu nu zawk chuan, Hei hi mi? ti pah chuan min rawn kawk a. Chutah Saia chuan ka dar a min kuah pah hian, Aw a nih hi, inneihna ah tal in lo lan loh chuan kan vui khawp ang, a ti ve ngei a. Chu nu chuan a kut rawn phar chhuah pahin, Chibai, Sarah ka nia, Saite senior thin hi, a tih chuan ka lo chibai vat a. Eng eng emaw sawiin kan ding reng a, a hnu deuhah chuan, Va lut tawh rawh u, ka naute ka va hruai ange, tiin a kal ta a. A kal fel chiah tihah Saia chuan, A fel a nia, hemi damdawi in neitute fanu upa zawk a nia, kan senior a ni thin, a rawn ti sup a. Hnung lam atang chuan a phei lai ka thlir a, a lu zawh hmel vah vah khawp mai. A hawi herah pawh vantlang chung lam ti hriat reng. Nurse in min lo koh hnu chuan kan lut a, ka thisen te chu la in test tur neuh neuh te chuan han test a, a result erawh naktuk lama lam leh tur a ni daih thung. Ka thianpa hmu lawk ang aw. Kan zawh chuan a ti sup a, a chung berah chuan kan chho a, helam pawh lo nuam ngang mai. Kawngkhar lian zet chu ki kauh kauh a, a chhung lam atang chuan, Come in! Mipa aw thum lam deuh hian a lo ti vat a. Hey thiana! Tiin kan lut fel chiah tih ah mipa chu rawn tho a. Inhmuh lohna va rei ta ve, hei hi maw in nu tur chu? Ti pah chuan mi rawn melh zawk a. A mitmeng ka hmu chiah chu ka phu zawk thei. Ani hi chu ka hre daih tawh. A that ngaina lo la tha reng a nih hi. Zela tan lai vel khan kan nula tan a, ka star ve theih zia kha. Nupui i nei tha dawn hle mai, kan nu tluk lo deuh mah se. Nui suk pa tih chuan ka lo nui ve ngawt a. Ka nui hak ri chu Saian a lo hria nge? Mak ti zetin min en a. Ani pawh chu ka lo nuih ve ringawt a. Kan thu a, coffee te in pahin mi pahnih chuan eng eng emaw an sawi a. A thianpa chuan, Ka sawmna chei pawm duh si lo a, civil ah sawn i hlim tawk a nih hmel, tiin Saia chu fiam a. Nia, hlawh that zawk chuan ka la rawn insawn nawlh mai thei ni, Saia pawh chuan a lo ti ve bawk a. Rei thu tawh loin kan chhuak a, kan chhuak fel kawngkhar a hming intar ka en chuan ka hresual lo tawp. Amah ngei kha a ni, Gordon-a kha. Ka nutei te khua ka awm laiin chanchin tharah ka hmu thin a, Fell in love with criminal tih caption atana an hman uar chhan pawh kha a ni. A lo upat ve hmel ta hle mai. Ngaihtuahna kawm char char pa ka kal chuan ka sir lam ka en a, Sai chu lo awm tawh hauh lo. Mak ti zeta ka hawi let chuan kawngkhar bulah khan a lo ding reng a, khabe dawm meuhin a lo ding run mai. Tinge? Ka tih chuan muang fe in a rawn phei a. Mawizuala kha i duh chu ni em lo maw? Nui miah lo a tih chuan ka nui hak a. Tinge min zawh a? Ka tih chuan I hmuh tir atang khan min la be lo va, en pawh min en tawh lo. Mawizuala ringawt kha i en a nia, ka lawm lo. A ti deuh hmuk a. A awm dan vel chu ka lawm tlat a. I van hau tak, manah ka hre thin alawm. Tipah chuan a banah ka chelh a. Engtin? Min melh tha duh lo a lo tih leh hmuk chuan kal luih pui pahin Aw hmana zel a tan lai khan ka lo ti mai a, I lo hre ve ni maw? Tha tak chuan a ti leh mai a, Nia an lar ve a ti pah chuan kan kal zel a, A thiam loh pawh ni lo, a nupui hlui kha nia a tih leh sup chuan ka lo bu nghat nghat a, Man hlan ni lo thleng a, ka nu awm tawh lo nen. Lily lah a lo haw thei bawk si lo. Nuam pawh ka ti lo hle a. Chhai chuan theih tawpin min hnem a. Ka nutei te hoin ka lung ngaihhlauin min be reng bawk. Man kan hlan fel a. Dan ang chuan pasal nei ka ni ve ta der mai. Ka ngaihtuah chian hian ka awih thei lo hial zawk. Naktuk tuk leh maiah inneihna a awm ang a, tichuan nupa tak tak kan ni lehzual ang. Inneih hma ni khat a la awm tihah chuan picnic an rawt a, kan veng atanga hla vak loah chuan kan kal a, a nuam khawp mai. Tiang khawpa inpawh hian kan chhungte nen kan la awm ngai lo. Ka nu kha la dam ve se nuam a ti ngawt ang. Inneih ni chu lo thleng a, ka nu te in leh ka in luah pawh hlat ve ve vangin thiana ka hman tur te inah chuan zing atangin kan inpuahchah a, an in a zau tha bawk nen chet vel pawh rem khawp mai. Duhthusam chuan kan in atang ngei a han kal ka duh a, mahse Lianzuala bak a awm chuang lo a, awmzia awm lo. Ka insiam lai te chuan Saia chuan min lo be sek a, thiana ka hman tur ber pawh chuan U Sai hminga hi chu aw a lo ti ve vawng vawng tho. Dar sawm velah Lily lo thleng ve ta. Simla atangin khawiah mah pengkawi loin helai hi rawn pan nghal a. Naktuk a let leh nghal bawk ang. Hun kan la ngah viau emaw tih laiin a lo ral duak duak a. Inkhawm kha dar khatah tan a ni a, tunah 12 lo pel der tawh anih chu. Peih chu kan inpeih thuak tawh a. Mahse ka pheikhawk bun tur ber kha ka kalpui ve hian ka tawt ta tlat mai. Kan buai chiam hnuah Saia chu lo kalin, Hei bun rawh. Ti pahin pheikhawk nalh zet chu min rawn pe a, Khawi ami nge a va nalh ve? Ka tih chuan, Ka va lei chawp a nih kha, a lo ti mai a, ka nui ta ringawt mai. Inneih tan dawn a ruaiah mo neitu berin pheikhawk bun tur a va lei leh chu nia. Inneih dar chu ri ta ral ral mai. Zam zetin pawna motor ah chuan kan lut a, biakinn lam chu kan pan ta a, ka beisei ai daihin lawmpui tun lo kal tam a. Step a ka chhoh laia ka thla lo la an awm te chuan nuam ka ti ve em em a, mi hmuhsitna leh tenna ni lo, mitmeng hmuh nuam zeta min lo en te chuan min ti lawm leh zual. Chu zawng zawng ai chuan step tawpa min lo hmuak tu chuan ka mit a la a, a hlim hmel ka hmuh chuan ka nui nghal sen sen a, khap miah loin min lo en char char a, kan thla la tu pawh chuan chu lai thla chu lo la char char bawk. Kan pahnih leh kan thiante ve ve te nen chuan kan lut rual nghal a, biakinn khat tlat a mipui thu chu ka lam hnai te vek ni lo mahse ka hlimna ni an lo lan ve hrim hrim avang chuan an fel ka ti a, ka hmu hmeltha hlawm vek mai. Ka zam em avangin ka kawr ka ṭham ngar ngar a, chu chu lo hria nge Saia chuan midang hmuh loh turin a lo vuan vat a, ka kut chu hum vang vang a, ka en chuan khap fan ruih hian min lo en ve chiah bawk nen. Pastor chuan inneih thutiam min cham tir a, ka sawi lai chuan zah nen ka fawm avangin ka sawi bah nuai te hian ka hria. Ka hma ding, ka mit taka min melh tlat tu vang chuan ka zam leh zual hle bawk. A sawi hun a lo thleng ve a, sawi tawp mai pawh chu duh tawk lovin ka kut chu chelh a, ka mit takah min la melh reng chung chuan thutiam a sawi a, a hmel en chuan thinlung zawng zawngin a sawi tih hriat mai. Nupa a puan kan lo ni ta a, inneih tawp lam kan hnaih chuan hla kan sa a, kan hla sak ber kher lah chuan ka nu min ngaihzual tir hle mai. Ka naupan laiin he hla hi ka sa rat rat thin a. Pasal i neih hunah chuan hemi hla te hi kan la sa ve mai thei asin tiin ka nu khan min hrilh thin. Mipui chhuah hmain kan chhuak a, mipui zawn a muang chang a kan phei lai chuan ka sir vel ka en kual a, mittui parawl kuang a lili min lo en ka hmuh chuan ka nui sak a, tukin khan a hmel kha ka nu hmel angin ka hmu thut a nih kha. Kan phei zel a, ka nute in mittui hru mawlh mawlh pah min lo en chuan ka hnuk a ulh ve nghal mai a. Ka nu thusawi, I pasal neih ni chuan ka lo thlir reng ang che, a tih chu ka thinlungah hian a inthum nawn tluk tluk a. Saia ban nghet zet a ka vawn chuan min lo en vat a, min khawngaih hmel ka hmuh chuan ka mittui chu ka khap per nghal sak sak mai. Pawnah kan chhuak a, naupang ho in pangpar leh engemaw nalh deuh deuh hian min lo theh a. Van thiang kak mai, pawl raih kara chhum inleng kual muai muai lam hawi chho in zawi te chuan, Nu, min lo en maw? Ka kawr hi na lem. Enge ka an? Min lawmpui thu tal i sawi dawn lo ami? Ka ti sap sap a, a sawi pawh ka sawi zo tha thei lo. Midang hmah chuan ka inṭap mual pho mai ang tih ka hlau a, insum zet chuan thlalakna hmunah chuan ka ding ve ta hram a. Kan ding fel chiah tih ah ka pasal chuan zawi sup hian, I mawi lutuk a nia, i nu pawhin a lo en reng ang che, ka mitei mawi ai pawh hian a hmu mawi zawk mai thei che, lungngai duh suh aw ka awm hi, tih pahin ka kut chu chelh nghet sauh a. Thla te chu kan la a, Sai te lam hmelhriat leh then rual ngah an lo ni bawk nen a rei duh khawp mai. An in a lian tha a, kawt zawl a zau bawk a, an in kawtah chuan ruai kan ṭheh nghal mai a, zan lam boruak erawh chu chhun lama lo lang hman lo, lo kal belh tur an awm nual a, chep zet a hman ai chuan tiin hall kan be fel ta zawk a, kan chei diam tawh bawk. Hall lam pan chuan chaw ei khamah kan phei sang sang a. Hmelhriat ben te chu zai turin an lo sawm nual a ni awm a, anni chuan mipui chu zaiin an lo awi char char a, a tira boring lutuk tur pawh zia awm khawp mai. Kan chhungte lam ve ve atang chuan thusawi nan nei a, ka lam atangin nute in a sawi teuh a, Saia pa in a sawi ve leh bawk a. Inhrechiang kan ni vangin a za vai a sawi erawh ngai lo. Mahse ka nutei ve thung chuan ka naupan lai atangin a rawn chhui chho a, a rei duh khawp mai. Mi hrang hrang chuan zai a, Saia thawhpuite leh midang hnen atangin lawmpuina thil pek te kan dawng bawk a, chumi kar lakah chuan eitur te an lo sem leh bawk. Programme nawlpui kan zo a, ban lam kan hnaih tawh lamah chuan host-in thusawi duh piang sawina hun a hawng a, lo inbuatsaih lawk ila chuan midang leh bik takin ka pasal lakah hian lawmthu ka sawi ngei ang. Mahse ka inbuatsaih lawk loh bakah mipui hma la din vak hi ka la ngam chiah lo a ni. Midang an ding dawn emaw tih a ka lo kun reng lai chuan ka kut chelhtu chuan a kut chu la sawnin a ding ta vat mai. Mak ti zeta ka melh chhoh chuan, Min ring rawh, ti ang mai hian a lo bu nghut a. Kan hma lamah chuan a pen chhuak a, mipui hmaah tak chuan a va ding ta luah mai. Mike chuan lo pe vat a, sawi ta mai lo chuan mi rawn en leh a, chutah a nu leh pa te midang awmna lam chu en leh a. Awle, vawiin hian thusawi tum em em pawh ka nei lo a, mahse kan host te hi an zahawm em a, Ka nupui thar lah a la zak zum si a, kan nupa aiawhin ka rawn ding chhuak a ni. A tih chuan midang chu an lo nui hak a. Vawiin a lo kal zawng zawng hian kan thawnthu hi in hre kher lo ang a, a then hi chuan in hriang a. Chuvangin in za vaiin lo hriat theih nan ti hian ka han sawi ang e. Ti pahin thutthleng banah chuan a han thu leh te te a, a sawi tur chu ka lo en kar bawk. Doctor ka zir hma khan kan chhung zinga doctor pakhat hi Health clinic an hawnna ah ka zui ve a, tah chuan tuna ka nupui hi ka tawng ta a ni. Chutih hun lai chuan hmeichhe tleirawl te a la ni a, hmeichhe naupang pakhat nen hian an rawn inzui hnak hnak thin. Ka vawikhat hmuhna atang khan ka mit a la nghal em em a, nitin a lo kal hun kha ka lo chang ziah a ni. Tlangval dangin an lo aufiam te khan thinrim hmel deuh te hian a kal hlawk hlawk thin a. A phun nang nang thin. Tichuan kan awm chhung zawng khan vawikhat pawh mumalin ka be lo a, kar loah kan haw lo hun leh mai bawk nen. Kan haw ta a, a hlim chuan chu sawi loh, kum tam tak hnu, doctor ka zir hnu thleng pawh chuan ngaihtuah chhuah chang ka la nei a, kawppui mumal ka nei thei lo a, a chan pawh ka nupui vang hi ni. Amah ang zia nei kha ka zawng a, amah anga lu zo, induh si lo. Engkim mahnia tih tum vek, puih luih ngai zawk hmeichhia ang kha ka zawng a, an vang pharh mai. Mahse hei a hun takah chuan pekin ka awm leh ta a ni. Chung ka sawi duah chhan chu in man lo mai thei. Mahni deuh lawk khan video viral a awm a, chu video ah chuan stripper pakhat hi bar ah hian a intheh kual a, thawmhnaw sexy tak tak a ha bawk. In hria, kei pawhin ka hria. Chu chu tu dang ni loin tuna in rawn kal chhan, ka nupui neihna ka nupui ngei hi ni. A tih dap dap chuan ka lo kun nghal daih a. Mahse, ka nupui kha kun loin lo hawi chhuak rawh le. Ka hmel hi en rawh. Tia sawi leh chuan kut hum ruh vak pahin ka hawi chhuak a. Amah ka en hma chuan mipui lam ka en hmasa phawt a. Khap miah lo chuan min lo en hlawm a. Mipui lam en loin keimah hi min lo en rawh le. A tih leh chuan amah chauh chu ka en a. Mawi taka min nuih pah hian. Saw saw ni, amah ngei saw, video viral a hmeichhia kha. Ti pahin mipui lam chu en leh a. Engvanga rawn sawi ngei ka nih? Tih mualpho ka tum em? Tih zah ka tum vang a ni em? Ai, a ni lo. Ka hmangaih em a, ka chuang em em a, chuvanga rawn sawi chhuak mai chu ka ni. A tih leh chuan ka lo nui hak a. Vawiinah hian ka nupui a ni tawhna vang vangin ka hmangaih lutuk hi inneih nawn awn awn mai a ni ka duh. A ti chiah mai chu mipui an lo nui leh huk mai. Keipawh mah en reng chung chuan ka lo nui ve reng a. Dawt ka sawi lo a nia, ani anga hmangaih hi ka tawng tawh ngai lo va, tawn nawn leh pawh ka duh lo, in hria em? Ani hian vawi engzat nge min hnawl? Min hnawl mai pawh a ni lo, a laka tang bo tur hian vawi tam min hrilh a, mahse ka duh chuang lo. Tipa chuan amah zawk pawh chu nui sak a. Nangni pawh hian makin ti tih ka hria, mahni lawka video viral avang te khan. Mahse ka tan chuan engmah danglam chuang lo. A video aia rapthlak pawh kha rawn chhuak nawn leh in vawi sangsawm pawh mualpho rawh se. Ka tan chuan ka hmangaih ram dinpui kha la ni reng a, ka thlah phah chuang lo ang a. Ka tan chuan hmeichhe thianghlim leh fel ber a la ni tho tho. A paltlang chan ve pawhin la paltlang hlawm lo ang. Keipawn ka la paltlang bik lo. Chuvang chuan ka ngaisang a, ka nupui a nih vang hian ka dam chungin Pathian hnenah lawmthu ka sawi tawh ang. Kan inzui tak tak hma tang tawh khan mi tam tak chuan in inzui rei thei chuang lo ang, dinhmun inang lo lutuk chuan inkawp rei thei lo. I duh angin i hria a, a rei anga i ning vat ang, te an ti thin a. Ka zep lo ka chhungte tak ngial pawh hian an ti. Amah ka nupui ngei pawh hian inkawp tur kan ni lo, kan daih rei lo vang, tiin vawi tam a sawi thin. Mahse han en teh u, vawiin hian enge kan lawm hi? Kan inneihna ni lawm ni? Vawiin hian ani saw ka nupui a ni a, kei hi pasal ka ni. Bawi lo chhuak teh le. A tih chuan ka tho vat a. A bula ka va din rual rual chuan ka kutah a lo chelh a. Mipui lam chu en leh in, Hei hi nih hi, midangin an awih loh chu. Vawiinah chuan ka nupui a ni tawh a, tun atang chuan ka ta chauh a ni tawh ang. Mite chuan eng pawh lo sawi rawh se. Eng ang nun hlui pawh nei se, Ka kianga awm chhung chu ka duh tawk a, ka hmangaih ber a ni reng ang. Tipah chuan min melh a, mawi taka min nuih leh sak pah hian, Ka hmangaih che Ramdinpui, ka nupui ni vang pawhin ka lawm a, nangmah hringtunu ka pi kha vawiin hian vanah chawimawiin a awm ngei ang. Nang ang hmeichhe tha leh ka kawppui tur tak a lo hring che hi van angel te khian ka aiawhin lawmthun lo hrilh mawlh mawlh ka ring. Tipahin min kuah nghal a. Mipui chuan kut an lo beng dur dur a, a then phei chuan ding meuhin an lo beng a, kan chhungte thenkhat chu an hnuk a lo ulh a, Lily phei chu mittui a luang zung zung thei. Ka lawm e, inkuah reng chunga ka tih chuan nghet zeta min kuahin ka sam a hnim vang vang a, lawmthu sawi a ngai lo, ka hmangaih ni hi hre reng rawh tipahin kan inthlah ta a, kan hun neih tur zawng zawng chu kan hmang zo ta a. Pawna kan chhuak chu min lo chibai sap sap hlawm a, Saia thusawi chu ropui an tih thu te an sawi luam bawk. Ka nutei phei chuan hnuk ulh teuhin lawmthu hrilh mawlh mawlh a nih kha. An in lam pan chuan kan chhuak a, kan luh fel hnu chuan leina hnai te nen thingpui inpaih in an titi kawi leh a, a nawlpui an haw meuh chuan dar 11 a lo ri thuak tawh a. Vawiin chu hlimawm hle mahse ni rei duh ngar ngar hle mai. Saia chu thaw hawlh chungin inchhungah chuan a lo lut a, kan chhungkua chiah kan awm tawh tih hmuh chuan thaw huai hmel a pu a. I chau em? Tih a ka lo zawh chuan lu thing pahin a lo phei a. I chau zawk em? Tiin min kuah nghal zat a. Saia pa ka pa lo ni ve ta chuan, Han intifel tawh ula, zan a rei mai dawn. A tih chuan hnial loin kan mang tha a, kan pindan lam chu kan pan chho ta a. Step kan rap tan chiah, midangin min hmuh theih loh chinah chuan ka inrin hmain min rawn chawi kang lawp a. Hei ka thlah ang, min lo hmu nge? Tia ka lo tal chuan min fawp thut a. I tla deuh lo ang, tihian pindan ka luhpui dawn che lawm, lo hnial suh. A rawn tih sup chuan tha te chuan ka lo awm ta hle hle a. Vanram tlafual tem turin inring rawh aw, a ti sup a. A ke pakhatin kawngkhar chu tlawh hawng a. Chungte pawh dawh thei lutuk tawh lo nge a tlawh deuh pawp a. Dim tein khumah chuan min nghat a. Awmze nei zeta min melh pah hian, Inbual phawt ila i duh em? a ti sup a. Chhang lo a ka en reng avang chuan. Eng chhuan lam mah ka pawm dawn lo nia, a rawn ti leh su su a. Awle Pu Doctor, ka va intleuh lawk ang e. Nui hak pahin ka tho nghal a. Rei suh aw, a tih ṭalh chuan, Ngati maw? ka lo ti vat a. Sakawlh i chhaih thinrim rei, a lo ti ngei a. Lu thin mat mat pahin bathroom lamah chuan ka lut a. Bathroom a thil rem dan vel pawh ka duh dan vek a ni. A hma khan min zawt tawh a. Ngaihtuah vak lem lo a ka duh dan ka sawi ang zawng zawng chuan a lo ti vek a lo ni. Inneihna ropui tak ka beisei phak loh min neih tir tawh a. Chutah mipui tam tak hmaah ka mualphona chu dinhmun awhawm taka chhuah leh hlauh zawk a. A tukah chuan ka alarm ri cher cher avang chuan ka harh hlawl mai. Ka meng chiah ceiling var vek ka hmu nghal a. Mak ka ti lutuk chu ka tho ah dawn lek lek a ni. Ka chet deuh hrat chuan min kuahtu an awm tih ka hre leh a. Ka hun tawn chu ka hre chhuak leh ta zawk mai. Dim tein ka inlet a. Ka hnunga min kuah run tu muhil thaw suk suk ka en chuan ka nui hak a. Ka nui ri chu hria nge a che deuh hrut a. Harh ta lo chuan min kuah nghet leh sauh mai. A kut chu dim tein ka dah sawn a. Ka tho them them a, daru ka pel thuak tawh a. Thawhhma ngai lo mah se, mo thar tuk chuan thawhhma ve hrim hrim ka duh a. Ka intleuh thuak thuak a, ka thawh leh chuan ka pasal pawh lo thu chhuak luau tawh. Tuk chhuah nuam le, i van harh hma ve, tipa ka pan chuan sam pawr phungin a lo nui suk a. Inbual ri ka hria a, i va tho hma zawk ve. A rawn tih chuan a mit a la kham deuh nge a ner deuh nung a. Mu thar tuk chuan tiang tur hi lawm. Ka chhuk dawn sin, i la mu duh em? Ka tih chuan a pawn sin a theh hlim a. Lo kal lawk teh. A slipper inthawlh sut sut pah a tih chuan ka pan vat a. A bul ka thlen chuan ka kut la huh deuh chuan a hmai ka tuai sak a. Thlesawnin a lo ner nung mai. I harh tawh maw? Tia ka nuih chuan min lo kuah vat a, I chau em? A tih chuan ka lai lek lek. Mahse inngaihtuah ang deuh chuan ka awm a, chutah ka inpuahchah nasa a ka chau vak lo, ka ti ta nge nge a. Ka sawi zo chiah chet deuh thut pah hian, A tha tiang tur kha, nang aiin upa tawh mai la, ka la fit hle nia. Men zeuh zeuh pa tih chuan ka lo nui ringawt a, mu leh tura ka tih pawhin mu duh tawh hek lo. A hmai phih fai vel chu ka nghak leh rih a. A zawh hnu chuan kan inzui thla hnak hnak a. Step ah te chuan a awm hle hle thei lo. A kut chu chet sek a, midangin min lo hmu ang tih ka hlo avangin a hlat deuhah chuan ka kal a, mahse min man leh zel tho. A tawpah phei chuan hnung lam atangin ka dar a rawn kuah a, kan inchhuih thla khat khat lo chauh a ni. Choka kan luh chuan ka nu lo tho tawh a, a lo tho tawh mai pawh a ni lo. Kan inkuah thla chu min lo thlir reng tawh a, ka zak leh deuh si chuan Saia kut chu dah sawn ka tum a, ani lah chuan engah mah lo ngai lo nasa. Ka nui lo tho tawh a, i mutui maw? Ka tih chuan min nuih pahin, Aw mu tha e, in mut that awm loh nen i rawn tho hma duh nih kha. Ti pahin no chu ban nghal a, a thusawi avang chuan ka lo lai nghal chem chem thei. Ka nu! Saian a lo tih hluk chuan ka nu chu a lo hawi vat a, hre chhuak thut ni mai awm hian a chal chu beng zauh a. Aw Bawihi, khatiang lam kha ka sawi tum a ni miah lo nia, nimin lam vangin i chau awm sia ka ti a. Nuihzat hmel zet chuan a rawn ti leh a. Sai chu melh zauh pahin thingpui lumna lam chu ka pan a. Ka nu leh Saia thingpui tur chu ka chhuang nghal a. Anni pahnih lah chuan lo over. Ka nu a fel zia saw, mo thar tukah hma deuhin a tho a, thingpui a lum thlap a nia. A tih chuan over ti zetin ka hawi let a. Cabinet ah chuan a kiu a nghat a. An khabe dawm meuhin min lo melh ve ve a. Ka nu lah chuan, Kan thlang sual lo tawp ang, Bawiha hna thawh phal miah suh aw, a lo ti ve bawk a. An thusawi naupang chhia reuh lutuk chu thingpui lum pahin ka nui ka nui ringawt. An hma thingpui ka va chhawp chuan a pa lo chhuak ve chiah a. Ka biak dawn lai takin Saia chuan, I ṭha maw ka pa? Min lo tih khalh vat a. Ngei zeta ka va melh chuan mit min lo siai zauh zauh lehnghal. Kan inneih hma sawi ang ngei ngeiin hna ka zawn a phal lo a, heng lai hnai vela zawn mai mai ka tum pawhin a phal lo bur a. Ka nu leh pa te pawh chuan, Ti lui lo mai rawh, inah te hian a tul ang angin kan cheng a, hna chu thawk lo la kan duh zawk, an ti vangin ka zawng lui duh ta bik lo. Mahse tlem chuan hrehawm ka ti ve a. Thawh chhuah nei reng thin. Midang pawisa hmang ngai lo ka ni a, pasal neih hnua thawh chhuah reng nei lo a ka awm mai chu ngaiah ka nei thei meuh lo. Ka pawisa khawl tlem ka la nei a, inneihna a then ka hmang a, Lily ka thawn ve zauh zauh bawk nen ka nei tlem tawh hle a. Lianzuala'n Lily chu thawn thin tho mahse ka nau a ni a, a chang chang a pek ve te kha ka duh a, mahse ka pe thei tawh lo thuai ang. Saia pawh hna lam avangin a zin zauh zauh a, Mizoram chhungah anih chuan a thang rei ngai lo a. Mahse Shillong leh Delhi vela paper present tura kal chuan kar khat dawn te cham chang a nei thin. A zin chhung chuan ka khua har thei em em a. Inbe reng mai la a taka inbiak nen a inthlau hle thin. Buai chung chungin ka tan hun a insiam thin a, zanlaiah pawh nise ka mut theih loh chuan a rawn phone mai thin. Amah zin emaw zin lo emaw, nilengin inah ka awm deuh reng a, ka hna ber chu ka nu nena rawngbâwl leh pangpar enkawl te, bazar dun te ni tlangpui. Naupang result a lo chhuak a, Saizami pawh tha takin a rawn pass ve a, a u sawi dan takah han zir tha peih phei se chu a thiam thei ngawt ang. A zia sawt hle a, unau ang tak takin kan inbe pawh tawh a. Tihsual lo nei nual tawh mahse tuman engmah kan inhriat sak tawh lo a, chhungkaw inpawh tak chu kan ni ve in ka hria. Ka nu leh pa te hian ka zai an ngaithiam em em bawk a, ka nun hlui pawn hre vek a, mahse ka tan a nuam lo turin engmah an sawi ngai lo. Engmaw min zawt duh nih pawhin tha takin an sawi a, kei pawhin an hre tawh ta sa sa tiin tha tak chuan ka chhang mai thin. Kan inneih nia Saia thusawi khan kawng tam takah miin min hmuh dan a thlak nasa a, a hun lai khan a thusawi a ropui a, ka lawmah tla viau mahse tun thlengin ka tan hian thil tha a ni leh zel dawn tih ka hre si lo. A chhungte leh midang lo chuangkai thin te pawh hian mi hran enin min en lo a, Saia thusawi leh min chawimawi thiam em avang a ni ka ti lo thei lo. Kan inneih ni khan mipui hma khatiang thu kha sawi lo se chuan vawiin thleng hian video viral a hmeichhe zahpui awm tak Sailo chhungkaw mo nu lo ni ta hi en chakin an lo kal ngei ang. Mahse chutiang ni lovin Sailo chhungkaw mo nu Saihmingliana nupui hmangaih em em en turin an lo kal tawh zawk thin. A nuam em em a. Chenpui pawn nuam. An chhungkua ka fak ve em em chhan pakhat chu awmpui an nei lo hi ni. Saizam hi chu sawi lo phawt ila. Ka nu pawh a upa ve tawh a, mahse heti chung pawh hian awmpui pakhat man nei lo hi ka fak thlawt a ni. An khawsak a harsa lo a, anni anga chhungkaw hlun hi chuan inlak milen nan hrim hrim pawh awmpui pakhat tal an nei thin. Mahse anni chuan kan hrisel that a, kan thawh theih chung chu kan mamawh lo ve an ti mai thin. An fel rual rualin ka inthlahrunna chhan pakhat chu nau ka la pai thei lo hi ni. Beisei chu ka nei em em chuang lo a, mahse an hmai ka zah tawlh tawlh mai. Ka pa khan a sawi chiang a, Saia tang chauh hian a thlah kal zel tur ten chhuak thei. Chutiang a nih si chuan an lung ka dum rei lo tawp ang. Ka naute thih tirh khan doctor khan a sawi chiang viau a, nau ka pai leh thei a nih chuan thil mak a ni ang tiin. Tunlai phei chu inleng kan nei zauh zauh a, fa phir an nei bawk. Ka nu leh pa te hian an lawm thei em em a, Saia pawn a awm chuan a lawm ve zuk zuk thin. Zanriah kan ei a, kan ngawih deuh thap lai chuan ka hlauhthawn ang ngeiin ka pa chuan, Fa neih lam te hi in awn deuh tawh em? tiin min zawt thut a. Ka chawi lai ka hak thawt lo chauh a ni. Chutah ka nu zawk chuan, Chutia inzawh ngawt chi pawh nih loh chu a hunah chuan an nei ve mai ang, a lo ti vat a. Fa hi kan nei thei lo mai thei, ti pahin Saia chuan ka kut chu rawn vuan a. Engmaw? An tih takah chuan ka phu zawk thei hial a ni. Saia chuan min vawn ngheh sauh pah hian, A naute chan tak kha, kha mi neihnaah khan fuh lo deuh a awm a. Beisei kan nei sang viau lo a ni, a rawn ti leh a. Nuam lo ka ti lutuk chu ka kun chal a. Midang lah chuan ngawi thap mai. An chaw ei lai an tawp chat leh nghal. Ka pa, Saian a tih leh chuan ka pa chuan, Inbe teh ang, tiin a tho hluai a. Ka hlauthawng lutuk chu awm ngaihna reng ka hre lo. Saia tho tur ka lo pawh deuh ṭung chuan dam deuh zawk hian min melh a. Lo hlau suh, hahdam deuhin awm rawh, engmah thleng lo ang, ti pahin ka bianga tawk zauh a. Mahse, ka tih sap chuan, Engmah thleng lo ang, engmah lo sawi suh, ti pahin ka kut chu thlah a. Thawh ve nghal mai ka tum chu ka nu chuan, Lungngai suh, a hrethiam em em ang, a lo ti vat a. Nia ka pa chu sual lo a nia, a hrethiam mai ang, Saizami pawh chuan a lo ti ve vat a. Mahse ka thla la muang thei meuh lo. Tu hmel hmuh chak tawh zia hretu ka ni a, a nuam lo hlawm tawp a ni. Kan pindan lamah chuan ka vei tawn sek a, a lo chho har phian leh nghal. Ka vei leh thuak thuak hnu chuan kawngkhar a lo ri rak rak a, Enge sawi? tiin a hmel pawh ka hmuh hma chuan ka lo zawt vat a, Tinge i lo hahdam lo? ti vat pahin min pan a. Ka hlauthawng alawm, engtin nge lo ngaih ve? Ka tih leh sek sek chuan a nui huk a. Lo lu ngai suh ka tih che kha, a hrethiam alawm. Mahse tlem chuan mak a ti ve deuh hlek a, a ti mai a. Ka awm a la nuam thei chuang lo. Lu ngai suh, ka nu nen an inneih hma hian Saizami hi piang daih tawh a. Chuan ka nu hi rai thei a ring tawh lo bawk. Chuti chung chuan a nei alawm, kan inang chiah a ni. A ti mai a, an inang lo nasa mai sia. Ka pa chuan amah hi nei tawh a, fapa mamawh belh tawh tawp si lo. Ka chhungte hmelah chuan engmah danglam a awm lo a, an pangngai vek si. Mahse kei chu ka pangngai ve thei tawh lo. Naute nena lo leng an awm te hian an theihnghilh chang chuan tu hmel kan hmuh ve hunah chuan an ti leh hlawl thin a. A nuam lo thei em em a ni. A hnuah ka beidawng lutuk chuan Pathian hnenah tawngtai ka rilruk ta a, kum tam tak ka tawngtai tawh lo. Kan inneih dawn khan Kohhran lam thilah kan buai a, kan inkhawm ngai lo avangin member ni hek lo, kan buai zek a. Mahse Vanlaltha hlu a nu leh pa te khan upa ho min biak sak a, engtin tin emaw kan intifel thei ta kha a ni a. Ka tawngtai apiangin chhan ka ni ngai lo a, chuvanga tawngtai tawh ngai lo pawh ka ni. Ka nu accident ni khan kum tam tak hnua ka vawi khat nan mang ang takin Pathian chu ka au leh a, mahse chutah pawh chuan chhan ka ni chuang lo. Chuvangin tuna ka tawngtai pawh hian awmzia neih vak pawh ka ring lo. Ka beiseina neih chhun chu tilian luiin Pathian chu ka au ve ta a, nitin zan tin ka tawngtai a, chumi Saian a lo hriat chuan a lawm em em a. A rualin kan tawngtai dun ta thin a. Mahse kum meuh vei leh pawhin nau ka la pai thei chuang lo. A ni telin ka pa lah upa ve zel a. Ka beidawng lutuk chuan thil ni lo lo te ka ngaihtuah chhuak zeuh zeuh a. A chang chuan ka nu thlanah kalin hnuk ulh teuhin ka va thu reng thin. Saia chuan min hnem reng a, Kan ta tur chu hunah lo thleng mai ang. Kan nei thei lo a nih leh la na vak duh suh. Nu leh pa nei lo naupang adopt tur tam tak an awm alawm. Mahse kei chu kan pahnih chauh ni reng mai la pawi ka ti lo. Dam chungin nangmah chauh ka buaipui cheng a, ka duat reng dawn che tihna ni mai a, a ti mai thin a. A ngaihdan pawh chu tha viau a, ka tan pawh awlsam bawk. Mahse hmeichhe tan chuan a ni ngawt thei thin lo a ni. Zan khat chu ngaihdan tha deuh ka nei ta. Chu pawh ka youtube video en atanga ka ngaihtuah chhuah a ni. Mut hmunah chuan a awm nghengin ka mu a. Ani erawh chuan khum lu nghengin phone ah eng eng emaw type thung. Ngaihdan tha deuh ka nei a, ka ti dek dek a. Thil tul lo tak a nih leh dawn chuan sawi lo law law rawh, a lo ti deuh hluk a. Nui hak pahin, Surrogate ang hian kan ti ve mai dawn a mi? Kan fa nihna a bo dawn chuang lo va, ka tih chuan a thil type lai chu tawp chat a. Tunah chuan inthen em i ngaihtuah tawh lo a, a ti deuh hlawl a. Man deuh khan fiamthu in ka sawi chhuak a, a thinrim zia chu a thawi pawhin ka sawi nawn leh ngam tawh lo. A tha dawn em asin, midang pawhin an ti thin tho a, ka tih chuan a thaw suai suai a. Naktuk lamah ka pate kan sawipui phawt dawn nia, tunah chuan mu tawh ang aw, i hah thei em mai. Tiin phone chu ti thimin dawhkanah a nghat dat a, light chu ti thim leh a, min kuah pahin a mu tha zui nghal a. A tukah chuan kan chhungte chu kan sawipui a, an lo hmelhriat ve tawh tho a nih vangin an duh hmel hle a. Chulam hawi chuan kan insawr bing ta deuh a. Mahse kan dil rah ka ti dawn nge, thil mak ropui lutuk ka ti dawn. Surrogate ti tura kan kal hma kar khat lekah chuan ka ruak lo tih ka hre ta tlat mai. Hmanhmawh zetin Lily ka call a, Doctor zir a ni bawk a tiin ka va zawt a. Ani lah chuan, Kha lam ka zir lo, rilru lam alawm ka zir, a lo ti heu bawk si. Ka awih lo lutuk chuan vawi sawm chuang ka test nawn a, mahse lo positive vek si. Lawm lutukin ka nu leh pa te chu ka hrilh a, ka sawi tirh chuan an beisei loh lutuk a ni vang nge, awi chiah lo hmel deuh hian an ngawi reng a, ka nu zawk chuan, Pa a, pu i ni ve tawh dawn tihna nih chu, a tih chuan ka pa chu harh deuh zawk a. Engmaw sawi ta che? A tih chuan ka pa chu harh deuh zawk a, a lawm lutuk chuan tawng mai nachang a lo hre lo niin. Kan pathum chuan lawm luat avangin tih hmasak ber tur pawh kan hre lo a. In pai hrilh tawh em? Ka nu chuan la phar vak vak pah a tih chuan hre chhuak thutin ka phone chu ka en a, a miss call pawh a lo awm reng tawh. Ka call tur te chu ka khur deuh dur dur a, ka nu chuan ka phone chu lo la in a be ta a. Aw Bawia lo haw vat teh, thu thar kan nei a nia a ti hluai a. Pakhat lah chuan hahdam hmel fe hian Aw ka lo haw tep a lo ti mai a. Lo haw rawh pai ni ve tawh dawn a nia ka nu ina ti chiah chu Saia chu reh deuh vang vang a. Ka nu sawi loh loh sawi suh, kar lehah kan kal chauh dawn a ti deuh hluk a. Ka pa nen chuan inmelhin kan nui ta ringawt mai. Phone chu ka va ban a, Keimah! ka tih chuan ka nu khan eng nge maw sawi le? Kal hma hmain a rai theih loh a lo ti deuh hluk a. Lo haw phawt la, engmaw sawi engmaw sawi tur a awm a nia ka tih chuan mak a ti deuh nge. I dam lo mi i tha em? a lo ti nghal vat a. Ni lo thil eng emaw a lo haw phawt mai teh ka tih chuan a dah nghal a. Kan inbe zo chiah ka nu chuan a rawn ving haw khawp ang a lo ti vat a. Keini pawh chu thu hle hle thei loin kan vei tawn sek a. Thu mai mai rawh, i inti hah ang. Ka pa lah chuan a lo ti chhen mai. Ka thu fel chiah tih a kawngkhar chu a rawn ri ta. Hawn tuma ka ban laiin ka nu chuan min lo dang vat a. Kawngka chu rik nawn leh rualin ka nu chuan a hawng a. A hnungah ka lo ding nghal vat a. Kawngka inhawng fel chiah sai chuan engkhaw sawi set set lovin ka nu chu rawn kuah nghal thlawp mai. Enge thleng i tha em? Ti pahin ka nu chu la kuah reng a. A sirah ka lo nui char char a. A kuah mek chuan a chhan si lo ah chuan a hma ka pa chu va melh leh a. Chutah an sira ka nui ri chu hria in min lo melh vut a. Tinge i tha em? Na i nei em? Ti pah chuan ka khabe ah chuan a rawn dawm a. Min thlek kual nghal vat vat a. Ka tha engmah na ka nei lo, ti pahin ka nu leh pa te ka melh a. Chuti si tinge hlauhthawn hmel fe chuan a ti leh a. Kan inneih hma deuha thisen ka test khan ka cholesterol leh thyroid zawng zawng a lo hniam vek a, a zan phei kha chuan ka chau der lek lek a nih kha. Tunah pawh khami vang kha nia la ngai a ni maithei. Englo nia, Naute ka pain ka hria, ka ti chiah chu a thaw tawp deuh thutin ka hria. Engmaw? Han sawi tha leh teh. Ti deuh hu pahin ka dar tawn tawn a vuan a. Vawi sawm chuang ka test tawh, a positive vek a. Ka ti leh chiah chu mit ko a san uk a. Tak tak ami, ka pa, in thu tak em? Tiin ka nu leh pa te chu melh a. An ni chuan lo buk nghat nghat chuan, Ehe, ami, mahse engtin? Ti bah nawk pahin min hnaih leh zual a. Hawh, doctor hmu turin kal nghal ang, a tih chuan kan chhungte melhin kan inzui chhuak nghal a. Motor ka luh dawn te chuan a lo hawng vei thlap a. Kan thang chhung zawng chuan ka kut chu chelh char char a. A remchan hun apiangin a fawp zauh zauh bawk. A hnai ber a nih vangin civil bawk chu kan pan leh a. Motor atanga kan chhuak chiah chu ka bo hlau ang maiin min si chetin a kal a. A tan a nawm zawk nan tiin a banah chuan ka chelh vat a, anin ka dar a lo kuah bawk. Hmeichhe lam in entirna kan thlen chuan an lo awm vak tawh lo a, a thawh na ni a, hmelhriat vek an ni vangin a va bia a, chutah doctor nu chuan khik ver ver pahin min lo ko lut a. Zun chu ka lo test ngun tawh vangin min test nawn tir tawh lo a, ultrasound chuan kan en hmasa phawt a. Zam zetin khumah chuan ka mu a, Saia chuan ka kut chelh pahin screen lam chu lo en ngar bawk. A hnu deuhah chuan doctor nen chuan inmelhin an nui ta suk mai. Ka tang teuh pawh chu inthlah dulin ka thaw huai thei. Kar hnih mi lek a la nih hmel, doctor chuan a ti var a, ka tho tur chu Saia'n min lo pui nghal a. Inchunga riak thin kha inhnuaiah kan insawn thla ta a, Saia phei chu ham strict khawp mai. Pawn pho tur pawhin chho suh, i thi dawn te nih loh chuan step hi rap hauh chung che, tiin thu min pe hmiah a. Thu pe ka khauh bawk nen ka rap lui ngam teuh lo. Inhnuai pindanah chuan kan awm ta a, kan ep chiah ka nute pindan a awm bawk a. Saizami chauh inchungah a awm a, a hlau deuh ngei a thiannu pakhat chu lo riak ve thin. Raino ka han huat vak loh tehlul nen ka nei hnai telh telh a, ka na telh telh mai. Thla khat vel a la awm tihah chuan Saian chawlh a nei thei hlauh a, awm mai mai kan duh viau na a. Saizami Delhi lama chhuk a lo hun ve tep tawh bawk nen. Zema bawk lama kan huanah chuan zan hnih khat lek va riah an rel ta a, ka peih lo viau na a ka hnial ngam teuh si lo. Ka pa ber la phur mai bawk si. Hei kum tin kan tih dan a nia. Nikum khan kan awl tawh a, bakah ka pa hian vawk a vul a, a hralh duh deuh a niang. I peih loh chuan inah kan awm dawn nia. Saia chuan ti tho mahse ka chak ve deuh bawk si. Peih lo chung chuan kal turin ka insiam ve ta a. Chhungkua kha nei ve bawk thin mah ila, hetia chhungkua thil han tihkhawm tih vel hi kan nei ve vak ngai lo a. Chhungkaw picnic tih vel a awm pawhin keini chhung chu sawm kan ni ve ngai lo. Chumi vang vel chuan kal te pawh ka chak ve a. Ka pasal te chhungkua vang hian chhungkaw tha din ka chak a, ka fate pawh chhungkaw dik tak neih tir ka duh bawk. Kan chhungkua leh ka pate te chhungkua, mahna interview na min en dik tute nen khan kan kal a. Zema bawk pelh deuh hret tuirial thlen hma si ah chuan an huan chu awm a. A hmun pawh nuam hle a. Ka peih loh ngaihtuah in a hmun hma vel nuam lutuk chuan min ti harh sawng sawng thei. Khawpui ri bengchheng tlan san a, hetia awm thawven te hi tha a. Chuvang ania i peih lo tih ka hriat reng pawhin ka hruai che. Ka pa sawi dan chuan ka nu in min neih hma khan tah hian an kal thin a, ka nu pawhin nuam a ti thei lutuk. Saian a tih chuan ka nui sak a. Min kuah run pahin pipu ah chuan kan thu dun a, kan inthen na ngam lem lo. Kan pahnih chauh chuan tuiah chuan kan inchiah ve a, puar luah chung chuan ka han dai per ve a. Sai chuan ka tluk palh a hlau lutuk min veng tung reng a, ka hnungah min si che ta dingin ka hma lam dul zawnah a kut a rawn dah reng bawk. Kan intihfel hnu lawk chuan an lo thleng khawm ve leh a. Rawngte bawlin kan ri laih laih mai. Zanriah ei hnu chuan leihkapuiah guitar an per a, a thenin boat an pen bawk. Zanah chuan ke a ka kal tam vang nge, ka na ṭhem ṭhum mai a, ka tai lah chu na em em bawk si, ka pum pawh na tel tho mai. Mahse hnu chuan a rawn reh leh mai a, a tuk zing kan tho pawh chu ka lu ka chhuak deuh hlui a, zingah pawh ka tho chhuak ve peih meuh lo. Ka chhungte chuan an hlauhthawn avangin kan nupa chuan haw mai turin min ti a, Saia pawh chuan a lo hnial lo nasa. Haw turin kan inbuatsaih a, kan chhuah hma deuh chuan ka tuibawm a rawn keh ta tlat mai. Mak ti zetin kan inmelh he haw a, tih mai tur kan hre lo tlang hle bawk. Ka nu chu harh chhuak zawkin Saizami chu nam dawr a, I pa motor khalh zawk hnungah khan suitcase te a awm a, naute thil vel ka dah, va la vat rawh, a rawn ti sawk sawk a. Chutah ka ding kak reng chu min melhin, A na em? a rawn ti nghal a, aw tih nan lu ka lo thing a, a rawn na tawlh tawlh leh nghal. Bawia tun hi chet hun a ni, ti pah chuan Saia chu a rawn kawk a. Chutah Saia pawh chu lo inthing harh vat a, Nau ka chhar thiam lo, a ti hluk a. Lo tuar rawh aw, kan kal nghal dawn nia, a rawn tih leh chuan tap tepin, Aih, damdawi in hnai ber pawh Green Wood a nia, darkar hnih dawn ka la ngai, ka ti tiau a. Rilru hah hmel zet chuan a sam a tuai thuak a, a nu bawk chuan, Le le, Bawia, i ti thei ang, ka pui ang che, midang kha, in pakhat zawkah khan lo va awm ula, kan koh loh cheu chuan lo lut sung cheu. Rinsang, nurse i zir zo tawh bawk a, min pui thei ang tiraw? a ti leh zung zung a. Midang pawh chuan lo phe nghal suau suau a. Sai chuan min rawn pawm a, khumte ah chuan min mut nghal a. Ka ti thei angem ka hre lo, ka nu tihsual ka nei ang, tiin thaw leh mai a tum a. Ka nu chuan ka na tuar vel ngawt ngawt tawh chu min en in, I nupui lei fate chan i duh loh chuan i ti tur a ni, doctor in zir lai khan in zir vek tih ka hria, i ti thei bawih a, tiin a fapa chu fuih leh rih a. Saizami leh kan nau pakhat nurse chu a sir an lo ding ve reng bawk. Sai chu a thlan a tla nasa hle a, ka na tur hmel chu rawn en in, Ka ti na che nih chuan min ngaidam rawh aw, a rei lo ang. Tiin a hmanrua vel chu ban a. Doctor a nih vang hian motor ah emergency a hman tur damdawi leh bungrua dang dang a dah reng thin. A na tawh lutuk chu ka thi mai dawnin ka hria. Ka pum a rawn nat tir atanga ka ngaihtuah chhuah hmasak ber chu ka nu ni. Tunah hian a kut a chelh a, min thlamuan a. A hlauhawm lo tih tal min hrilh turin ka duh a, mahse ni chuan min awmpui thei tawh si lo. San pe turin min ti reng a, ka sang viau tawh chuan ka hria, a la tawk thei bawk si lo. Sai chuan thlan hruk mawlh mawlh pah min melh pah hian, Vawikhat chiah sang leh rawh aw, a rawn ti sup a, a aw te chu khur deuhin ka hria. San ka pek leh vak rual chuan ka hma mite pawh chu ka hmu phe nghal ruai a. Saia min biak mawlh mawlh na ri te chu hla tak ang mai a ni tawh. Ka taksa na ṭhem ṭhum avang chuan ka harh riai riai a, bang var vek chu ka hmu hmasa ber a. Ka men chuan ṭawng ri deuh nuai nuai ka hria. Ka ngaihtuah let a, ka pum ka dap chuan a lo awm tawh lo. Thu chhuak thutin, Khawnge ka naute? ka ti vak a. Pindan chhunga awm ve te chuan lo hawi nghal ṭhup mai. Damdawi inah ka awm tih ka hre chiah bawk. Bawihi naute chu tha, in pain a rawn pawm lut vat ang. An tih chuan ka thaw huai a. Ka kut ka en chuan drip an khai tih ka hmu ve chiah bawk. Ka mu leh a. Ka mu fel chiah tih ah ka pasal chu naute pawm chungin a lo lut a. Ka naute a ni em? Tih a ka lo ban chuan min lo nuih suk a. Ni e, kan naute. Ti sup pah chuan naute chu min pe nghal a. Kan naute hmel ka en chuan ka naute chan tak kha ka ngaihtuah lo thei lo a. Ka ta ti chhuak ut ut a. Sai chuan min kuah pahin, Khaih khaih, nu beri tah chuan i naute pawh tap leh mai ang, a lo ti vat a. Kan chhungte pawn lo nui tawp mai. Khatia ka san vak hnu khan nikhua ka hre lo zawm a. Naute chu lo chhuak hman hlauh a. Hmanhmawh zetin damdawi in pan chuan min chhuahpui ta ni awm e. Tichuan naute chu ka pasalin min neih tir ngei a ni a, kan duhthusam ang takin mipa a ni bawk. Damdawi inah chuan kan awm rei phian a, huan a nei chawp chuk chuk ka ni vang khan engmaw palh a awm an hlau a, min chhuah tir duh lawk lo a ni. Kan chhuah fel meuh chuan kan naute pawh thla khat a lo ni hman tep tawh a, in kan thleng chu thawk huai na tham a ni. Damdawi inah kha chuan nitin mi hrang hrang an lo kal a, a ipik thlak em a ni. Neih pangngaia ka nei a nih loh avang nge kan fapa Rochan Hlua chu a hrisel lo reuh hle a, tlang hri leng hlek a kai hma bakah a chiau hiar hle bawk. Ka nu chuan theih tawpin min pui a, loh theih lohin awmpui pakhat kan nei ta bawk. Saila a chawl a zo ve tawh bawk nen, nitin kal lo mah se a awm reng thei lo a, buai zual chang chuan ngaih a zual thin hle bawk. Mahse a theih tawp piah lam thlengin min pui a, zana ka tleivar chang te hian zingah min kai tho duh lo a, hma taka an pa fain an tho a, inhnuaiah an lo awm mai thin. Chutiang tukah chuan hna pawh kal tlai a, inputen an lo hau ang che ka tih lah chuan, Ka nupui fanaute vanga hauh ka tuar a nih chuan ka tuar mai ang, in pawimawh ber a ni, tiin min chhang mai zel a. Kan fapa pawh chu lo lei kang deuh a. Ka nu leh pa te pawh chuan an atchilh ka ti dawn nge? An lawm leh lutuk chu kan chang hman meuh lo. Zanah pawn riahpui zauh zauh a. Ka mutui deuh an hriat chuan hnute siam chawp an lo pe mai thin. Ka hnute tui a kham loh avangin hnute siam chawp hi hne thin hrim hrim a. Chuvang chuan zun pawh ngah tlek tlek hle bawk. Ka pasal ka hmangaih chuan engmah ni lo hmeichhia hi min tuam hlawmin tangka raw tha mi angah min chhuah a, nunna eng hmu tur nei ve ngai reng reng lo hi eng thuamin min thuam a. Ka hnung lam leh hma lam mai pawh ni lo, ka sir kil tin atangin min veng a, nunhlui vanga hmangaihna haw thin hi hmangaihna vang bawkin nunhlui ka nei lo ang tih hlau khawpin min siam hlauh zawk a. A kiangah chuan hnawm hne mai mai pawh a kila lung tangkai takah kan chhuak ta a ni. Ka nunhlui duhawm lo leh tawp tak tak te thleng pawhin ani chuan min hmangaihpui vek a. A hma chuan Pathian hnenah ka hriatna hlauh then theih nan ka dil thin. Chhan ka niin ka inhre ngai lo bawk. Mahse min chhan dan kawng a dang mai a lo ni. Chai kal tlang hian min chhang a. Ka nunhlui nawh reh ka duh tak tak te chu a ngial ang an inreh vek lo mahse hmangaihna in a ti dai tial tial a. A tawpah chuan min nawh reh sak ta vek a ni. Ka thinlung chhungril berah hian la reh hlen lo mah se, a aia pawimawh leh tha, ka chhungkua leh kan hmalam hun turte buaipui tur ka ngah tawh vangin a chhe zawk kha tha zawkin a luah lan ta a ni. A hma ka chuan Pathian hnaih ka hlau thin a, mahse tunah erawh ka pasal leh fapa vang hian Pathian ka hlat ang tih ka hlau em em tawh a. Amah ka hnaih a chin chu lawmthu ka sawi ngai lo avang khan ka zak a, nitin boruak tha kan la hip te. Khawvel thil siam mawi tak hmu thei a ka la awm ringawt te hi man to zia ka lo hre chhuak ta a. Lawmthu sawisa tliah pawh ni lovin tiang kan nih reng theih nan hian a ngena kan ngen a ngai zawk hialin ka hria. Suma lei tur han ni se, kan boruak hip tur ringawt pawh hi lei zo lo a thi ta kan tam ngei ang. Ei leh in thei a kan la awm te hi suma lei phak rual a nih loh zia chu. Damdawi inah mi hausa tawn taw, sum ngah tak tak engmah ei leh in thei lo a awm tam tak an awm a. Sum ngah viau mah se, an nunna ah eng thu neih nam an nei lo. Aw lehkha ti zawng kha Erase tih story kan ngaihthlak theih chu ni a. A bul atanga tawp thlenga min ngaihthlak sak tu te leh like leh comment duhawm tak tak min pek sak thin tu te, min lo subscribe tu te zawng zawng in zavai chungah lawmthu ka sawi a. Thawnthu ngaihnawm tak tak te kan la rawn ti chhuak zel dawn a, min la subscribe lo kan awm anih chuan min lo subscribe ve dawn nia. Chuan he story ngaihnawm tak mai ziaktu Crystal Vanchhawng chungah thinlung takin lawmthu ka sawi bawk e. Inzavaiin mangtha muttui hun hman nuam vek ule.